Boy liana leng sai nu na khua Ramhuai ton dan sangkha zariat somruk paruka tanga sangkha zakwa somthum paruk kum khat chu chung ko ni lekin lobing an nei du na boy liana chu ama chawin ramaria ka tlai thim the the ta chuan ana thok abanga cho chumin tlai dar sari vel oma hian cho aia aripa thlama tang chuan boy lian ti in chiang takin an han kawa angai sak du mai lova nakina chuan boy lian ti in anong ko le a enge ni ti in han changa o chuan iripa kwa thalo thut maya khuwa kan zon hong do na ilo tel ve manem alo ti a ani chuan ole cho ka han ei khamanga kalo kalang a ti a cho ei khama apuan thuate da fela ipte puile chem chau kengin aripa thlam chu pan chowa thlama thlen don nai chuan thlama chuan mi som rual vel ni om hi an thum mama hria a thlama va thlen chuan an lo chuak fel chia mi lo nga ve bok om tak ti in phun balbal chung chuan a zui ve ta a amaloka chuan an thum mama hria a phak an tum thina a phathei hau lo maya kong pui chhuah nuwa phei chuan chak deuh takina a khal chak le an kal chak ve zela khuwa an thlen thleng chuan a phatalova khuwa chuan aripa ina chuan a valuta aripa chuan vok chaw lo chhuma lo hol sau lai wa mu chuan kha vok choi chhuma ni mo avatia ani chuan nie lo ti ve maya ti chuan ina hota a chung te chuan chu ti lo ho thut chu makan lo ti le a thilom dan zong a han soi chuan makan ti le zuala atu ka chuan aripa ina chuan a valenga au thoma hriat dan zong chu hrila mase khamini khan aripa chu fe polo fe si lova Ramhuai ho hi achang chuan an phok ve viau ani hi mole an ti a an nui dun tamai mai ani Ramhuai mit mu report tu siro khuma mison veng thlang mutu te ti khen munga long tlai sai to na khuma sanga hula duna chona le sanga mu hun November ni somni pariat sang khajakwa somsari pakhat ti kheng munga hi ni somni pariat thlasom pakhat sang khajakwa somsari pakhat khan lova sangal chuak thin chang turin akala alo hi mel som lai la ni lo zuk thlen chuan sangal chuan om te en fela awak vela heti hun hi zandar kole minute som vela ni to a chu tianga wa vel lai chuan chaklama han hoi chowa mit pakhat lian zet mai eng em mai muta a alen lam chu adung fit ni le achan ve vel a zawlam inchis level o mani amit mulpo a mu chiang le chunglama pasari noilama pasari bok a oma a erdeu hlom amit chu khap suk maya silai kengani wangin ka aril ruka ma se ma maya aka chuan hriat pui tu anom don lo wangin alo thenoma mi te pun ta zoka ti chuan a thian te sai to na khuma sanga hula duna chona le sanga te anni an zawai chuan amit mu na chuan an vakala aum na ngai chuan alo la om nge ya an vai chuan an hmuwa makan ti le engma ti lo chuan an riana chuan an hong le hloma an riana an thlen chuan a thian te chuan aka ngam le ngam lo an zota ani chuan aka ngam thu saya ti chuan duna le hulane nan pathum chuan kap turin an kal le ta a mit chu aum na ngaya alo la om nge ya ti chuan asilai chuan ngun takin atina a han kap ta thruai maya an ma ni lama chuan a lum thla chia ma an zona thlen ma chuan a thova vaw lama chuan a kal ta daya atu ka chuan an vazong le a asul nu eng ma an mulova vaw alu na po an chuya ma se
thi emo niak emo po an mulo an zinga upa ber chuan he tiang hi Ramhuai ani ngai atia Ramhuai an ruat ta ber ani si phir dil huai report tu pusi ro khuma mission veng thlang mutu silal ram thara pon dila eng lomi van ram moi mu hun ni somni thlasari sangka zakwa somruk pani bu seng lai ni a lovariak turin thlaya lawan pana lawan thlen chuan sangal chuan a om te en felin wawa chuan me an chema hei hi sangal lawatan an ti ani thlam lampan chuan an kala thlam an thlen fel chuan kholama thoman hre tamaya an han ngai thla chiang dewa an si tui khwa vela chuan trong thom an hre ta nok maya an hlau dewa wangin ngoi rengin thlama chuan an thuran tamaya chumi hnu rei lo te a chuan thlam bulami local sup angte an hria a chuti lai chuan wawa chuan hau hu ka ram vak mai bok nakina chuan khoimu rual an lo thlok le chiama thlam bul thinga bok chuan an fule a anuwa chuan thlam bang chak hi aron ngeng puar zot a chuti lai chuan thlam hnuaiah chuan saru khelri ang hian a seri bup reng boka atopa chuan mutnan siama an mutangota ma se an mutna zon chu aron do pong le thin a soitu ber pulal ram tharap hei chu a beng ar mulang tak hian an hol zareng boka mut ngaina a om ngang lova an thova tap chaka me an chem enga laltri nan chi eng reng boka nakina chuan thlam nam thlak a chuan pakhat aron uaita a sa tur nge kho tur tin an ngai to nawa nakina chuan a uaina kut chu thingfakin hol pel an tuma atang ve na samai ma se atopa chuan an hol tla thei ta rama akut chawan mu a akut om dan chu bak ang tak tin sei zum tak mulkha tak nei ani ante zan khuain chu tiang chuan an buaya an pa in Ramhuai chu pathian thuoi tan chuan an lo om lo alo ti thin chu hria in lo an tum hle a mei cher chi in chem le faking in thlam hnuai le avel te chu an han zong kwal thina ma se eng ma mu an nei si lo an thom hriat tam ber chu khu te ha chiau te nui ri te roi ti thom te ni puthara mangang chuan mangan na ka to te zinga ti la chang khat asa an re deuh duak khoi mu ho po an thlok bo veka khowar don trepa thoman nga le a kholo wara an re ta ni are harber chu thlam hnuai saru khel chu ni helai si a thom hi midang poin an lo hre thin ani ome kumsang khazaria somriat paruk kuma Khawbel lung liana khua a Ramhuai mi pui pem kalna saro pui tak chu report tu cho ai kima kumsang khazaria somriat paruk April thla lung liana sailo khua Khawbel khua dai bul kho kar kong rul lam ne na anin kar kong Khawbel kho dai bula tu khua tenge ti hriat lo rul lam pana mi pui pem bong bor hi an lo chuak tangwa ngwa maya nu jing tui choi ten an mutamai chu thenom khoweng anin hril pung zela chuti lai chuan lung liana khua Khawbel khua hi injani somli an ni a chutia jing khowar lima mi pui nu nau bongbora pem lo chuak tangwa ngwa mai pa hovin rala tangin tu khua tange ni ti in an zu awa ma se tu manan chang lo chumi tu jinga chuan tuk chuan ei rong bol na lam ngai sakman lovin kho chung mi pui ten an clear thup maya heng mi pui pem kal hian bungrua an pem puin an chom kim le a nu nau bongbor puak le kai fom te po chuan emin pem bungrua an phur khat le a mi pa in an sa o le an saka luro an chom vek boka mi panau pangin her ot an pungo ngok boka
la sai ngul le thembu putok anom boka ama saber papa ni in kong hnim lain sam faya pem kal azonga an bong borin an la tul berang an hnunga mi ten an phura an hno lu jela an thu le pai em mui nen thlang ra khai tok anom boka ami hring pem kal han en hian nula le tlangwal an ni an hriat khop mai hemi pui pem kal mita mu ve chiang tu kan khua khawbel kan kom chhak pitar pichong re lovin kum sang kha zakwa som thum pasari lower primary kan exam kumin amu dan voi ni voi thum kan zotin min hril thina sikul kan nei tlaya tlei rol to kum sang kha zakwa som thum pasari a lower primary ke exam ve chawa hemi pui pem ropui tak mu phatu pichong re lovi hi heti laya kan khua khawbel dai bul rul lam khua ne na khokar konga mi pui pem kal an en lai hian tui khirin tuya choi thin to in a in soi in kom chak kom thlanga om kan ni a thi khan kumza atling ta ome ti chuan chofak dona lal le upaten tlangwal som rual tirin an liam na kon mun rem lai taka zuom ula tu khua tenge khoyang en pem don engzat ngei ni ti te zuzot turin lamkal an tir taringota an thlen chuan khua ami ten an zuk maya tu khua tenge an ni ti in rol to pin an zuk zota mi tu ma kan mu ve theilo an ti a kha in ding in veilama te an pel zung zung cheu kha in mu lo mo kan mu ve theilo thau chi man vir nuai nuai ti mai lo chu mi hring pem kal ang kha kan mu ve theilo an ron ti le thina lal le upaten chu zong pi pu ten ramhuai pe man soi thin ang kha ani don hi an ti a ti chuan khua ami ten ramhuai pem kal an ni ang an ti china tang chuan mi pui nu nau te an thlabarin an hlau ta tlat maya ni tlak thlengin an en thup ta maya a hmuna lam kal tlangwal rual te pawh khan khua atang chuan mi pui pem kal te chu fi em emin an zu mule thei vek si a an cha chum rong bol na tui choi ngam om talovin in tina tui sem rualin ei rong an bol tlang ta ni zana pon chuak ngam anom lovin are thup mai ani atuk ni na po tuma lo lama na thoka fe anom lova tui khura tui choi turin mi pa te nen atuk ni na chuna tui an choya atuk thum na thlengin lo lam fe le ramkal an lom lo puke zolan history azia khan khawbel khua te chuan ni thum fe an kham ti na ziaka aziak dik chi areng ani mi pui pem kalan liam na kon po vo in thlengin ramhuai liam kon kan ti hlen pha ta ni kumsang kha zere somriat paruk april tha ramhuai mi pui pem liam ta te chu re hlen mai lovin khawbel khoram chunga vo in thlengin an la cham bang nuk maya ramhuai liam kona an liamin an pan ber chu ral aw kham cheng chia le chathar kham ani ramhuai la zaizam kumsang ka jakwa som ko pasaria thil thleng report tu silai tanga he thil thleng hi lian pui khua bok ani kilai vel khi ri thlor area ani dewa heng ho hi an lanin hlei deuh po ani thei bok thil hriat fi harsa mit nge ya mu si a thleng le thin kumsang kha zakwa som ko pasari fawang bu vuidon to lam khan bu zinga lazai lo in zam thlur sung maya azam tu te hian lazai an nga bok ani ang lo finga zet an zam khat vek ani an lazai chu khol la pa ngai ang ani a rong chi thum a sen adum le anaw ek eng rong an manga anjam uluk viau maya azam tu te hi an rual khat bok ni turani lazai chuan bu na te akung te athil tlang zela anjam sei ema wang chuan an la hlumina dai lo ani ang anzom ve nuala anzom na chuan la mor pani om thina ni a
ma se an ni ho hi chuan lazai mor pathum an nei zel a mutu te chuan lazai chu an hlum nuala kulal za ma po in rei fe chu akola minron pe ula museum lama kalo da don nia ka ti a ma se minron pe talova anti bo zo ta ani ome chutia lazai en lo zam vak chu an han hlum chuan atuka an lo zam le a an hlum sak du talo ani hetiang thil hi amak le a kumsang ka zakwa som ko pasari te chuan mihring kan fing to in ramhuai ti ang velin min ti boy ngai to lo viau ani a ma se man lai ramhuai kan ti thon thuang le ka kan soi thin chu khoila ya emo chuan alo la cham bang chu ani ngei mai ti a hriat thei ani ramhuai naw nei champaya van oya pol anin khom pui lain ruan tlanga chung ko pakhat chu khom pui turin an chung in an lo chawa cholni chuna an thian te no pangdangin chumi te naw ang kom rual pui om ve thin kha lenga som turin an zukala in chunga tuma anom lo wangin an au thom po chang tu tur anom lova ma se no pang ho chuan in chunga oma an hriat si wangin en thaturin an chukta zela bang onga an han bi nak chuan in chunga chuan nu pakhatin naw lo hring mek chu an zum mutamaya chuat lai taka buara an pha a naw chu hring ta a ama chu nu mel thatak lian pui mai ani a fashin po chu naw pang mel thatak mi pa naw pang ani le nga la a pian vele ke khat chawin chuat dunga avei mai ani anti makti takin no pang ho chuan an thian dang tele chunglai vela puitling omte hril turin an kal sona an zu thlen le chuan lo om to lo ani anti ti in an ron soi chutia nau pang a pian lai vel te chuan champhaya khom pui ho chuan nula thiang hlimin naw hring don ti in an lo puang lok bok he thil thleng hian champhai le a che vel khuwa a ngor na sa hle a mi te ti berani